kumsang khat zariat le pakwa ania China Imperial sipai te chuan luikam pakhata chuan China rama longsuam mangpol lian ber pakhat chu andang chepa China sipai te chuan longsom kwa panga laipui sang khat zani sipai sing khat sangriat le khothlang indo long thachi pali te chu annaya mase longsuam mang te chuan eng angatam longpo ina atluk phak lo thil pakhat annaya chu longsuam manglalnu Cheng I Sawi an Pirate Confederation leader chu ani the BB channel here meka khongain ka channel hi milo subscribe in ka video hi milo like sakvela tuntuma chuan longsuam manglalnu Cheng I Sawi chanchin kan ron tar lang don ani kumzabi som pariat na hun lai vel khan China rama khian longsuam mang an tam hle maya an hruai tu ber chu parorum tak mai chenga ania mase tum khat chu longa anjin kwa lai chuan tuifon na satak mai chuan chenga chu alata dai maya longsuam mang te chuan hruai tu an nei lo ta ringot mai ni chutianga hruai tu nei lova om chu tha an tilova longsuam mang komendar paruk te chu in mukhomin longsuam mang hruai tu thar chu thlan an ril ruk ta ni mase long hruai tu lo ni thin chenga chu miro rum tak mai tu ma tluk lo hruai tu tha ania tin an longsuam mang pol lian tak mai din tu ani boka longsuam mang pol komendar te zinga chuan chenga thak tura ronding chuak ngam an om ta reng lo mai longsuam mang komendar te chu anin mel ruk ringot mai ani chutianga hruai tu tur ding chuak tura an ti lai chuan rin lo tak mai in mai che pakhat longvela no chi zuar thin Cheng I Sawi chu aron ding chuak ta a Cheng I Saw ti chu chenga nupui ti na ni an hruai tu hlui chengan thei topa longsuam mang te ta na a bei lai chuan Cheng I Sawi chuan in lama sumdon na alo buai pui ve thung thina an hruai tu hlui chenga thil tum zong hretu ania an komendar te chu an han in en hraka heti hun lai hian China chuan meichhe te din mun chu aniam hlea kongdang an han tapa an hruai tu hlui chenga chuan fapa anei ti chu an hre chuak le ta a chenga fapa chengpo sa ya chu chenga falak mani se mehuai sen tak mai captain lar tak ania mase chenga fapa chengpo sa ya chuan Cheng I Sawi rong bol sak chu alo hre reng lo mai longsuam mang komandar te chuan Cheng I Sawi chu an hruai tu tharatan an puang ta ni Cheng I Sawi chu mi fing kherek ti taka thunei na anei chhun zom zel theinan chenga falak chengpo sa ya chu pasalatan anei le ta mak mai tuna chuan a chiang ta Cheng I Sawi chu longsuam manglal nu nge ani ta ni an che vela longsuam mang zong deuh tho chu Cheng I Sawi chuan a hui khom veka tuna chuan longsuam mang sing sari vel le longsang khat zani vel chu an longsuam mang pol lian tak maya chuan an om ta ni dan te chu mumal taka siamin dan bo chia te chu an lu tan sak an nia an longsuama an thil hulak zong te chu mun khata da khomin anuwa in tluktlang takin anin semle thina an ro hlu da khom za somni te chu an pol tan le longchia awma siam thatnan an mang thin ani an longsuam mang polian tak mai chu chimanga anin sumdon ton na kong taka anin khuara chimanga sumdong long te chu an lo suam ta thin ani mase Cheng I Sawi chuan chu ringot chu adu tok ta lo along suam mang pol lian tak mai chu amma aya inzar phar zawin sanghaman long tele foreign na tanga opium ron phurlu thleng chuan an suam tran ta a China a thingtlang khothen khat chuan long suam mang te vauna chu an tok ta fau mai China thingtlang then khata chuan poisa an pek lo chuan an khuwa chu hala te an vawa chutianga long suam mang te an che ta ka chuan
cheng i sawi ro da khom na po akhat chak ta hle maya China sarkar chuan malak hantum thin ma se Qing Emperor ber chuan enga ma angai sak bok si lo chuwa chhapa China chuan longsuam mangte do theitur khopa longchang kang anei lo hrim bokani along nei chhun ve te la chu sipai chuan top theina chi ang chau kha ania ma se cheng i sawi longte ero chu mi ambush thang ti taka a hote zong po mi ambush thiam tak vekan nia an long pakhat chuan an bitum te chu an thangkama chuan chhai lutin longsuam mangte chuan an lo bei thut thina chutiang chuan China sarkar ho long tam tak chu cheng i sawi pol te chuan an lo tipil to thina ni mase January kumsang khat zariat le pariat aron in her chhuwa chuan longsuam mangte chuan China ho provincial commander pakhat chu an thatti China ho chuan an hre chhuaka China sarkar chuan en liam mai chia angai talo an emperor chuan asipai te chu in puwa cha tuipui kamvel en dik tur chuan thuwa chhuwa tarup mai chuti lai chuan cheng i sawi chuan sumdon na hmun poimo le hausa tak mai Canton Trading Port le Portuguese Macau te chu run alo tum meka kumsang khat zariat pariat July thla chuan cheng i sawi pasal cheng po chuan Trading Port hausa tak mai Canton veng tu long te chu chhai chuakin Canton veng tu zong te chu an ti chimit ngala Canton run na kong chu atlang ta huau mai kum khat chung zet cheng i sawi le apol te chuan Canton kalkonga thingtlang khuwa te chu runin an hausak na te chu an rut ham maya longsuam mang te chuan khomi te chu an ti hlum ngal mak mai an hmeichhia le naupang te chu salatan an man boka cheng i sawi le apol te chu an cherova tiala longsuam mang te chuan mi sing khat vel an ti hlum ni in an chhut hialani an khopui run tumber Canton khwale tuite chuan ni tin mai chuan longsuam mang ho lai puiri chu an hrerenga ma se cheng i sawi le apol te chuan har satna an tok tatlat mai mi run chu a hau takin in dai lo na an na sa hle maya chuti lai chuan an emperorina mo phurtu ata na arwat bailinga chuan asipai te chu tirin khomi pui te chu training thatak alo peve boka tin bailinga chuan longsuam mangte cha khai in pek na lai ber chu alo dang chat boka longsuam mangte chuan ei turmu malpo an nei talo bu le pangang chumpol te chu an ei taringot mai ani chutianga cheng i sawi le a hote mi run tuma an tal buai lai chuan China long thar hlak somruk le British long thami chu an ron lang taruau mai bailinga chu foreign ho chuan an lo tran pui rengani cheng i sawi chuan chutianga foreign long lian chu ti pildan shema se anom na hmun chu tuipui lian tak ani lem lova luya om an ni awang chuan an tipil theidon lovin anin hria a kar khat nuwa chuan chengpo chu in char sa da in cheng i sawi chuan Canton chu a chhuwa san ta a an base lantawa chuan kir la in an long chia te chu asiam thanga la kumsang khazariat pakwa November thla chuan cheng i sawin tuipuyan thlir chu alampana Portuguese long pali lai mai ron kalbur mai chu a muta a cheng i sawi chuan long man tlak tlem te chau anaya along tamjok chu repair lai an ni boxi cheng i sawi chuan tranpui ngen na chu a thon chuak mol mai ni thum nuwa chuan flex centarin chengpo le a hote chu Canton atang chuan an ron thleng ta a ma se chengpo chuan chanchin du omlo deuh mai aron kenga flek dumtar longsuam mangdang te chuan an ron zom theidon lo ani an hmel ma te long la chu an pungtual mai sia cheng i sawi pol longsuam mang te chuan an long man tlak te chu an han chiara long man tlak pasari chau chu an neya chung long pasari mang chuan hmel ma ho long ron lut tur chu an lo dang top mai ni China sarkar chuan chengpo chu man an dua
chaina long sipai te chuan an ron bei tran ta lai pui chuan an ron sai dot dota darkar ni zet anin ka hnu chuan long suam mang ho long leng te chi pakhat chuan chaina sipai long pakhata chuan kang mei alo han ti chuaka an hmel ma te chu rin lo takin anin hnuk dok ta ni nikhat aliam hnu chuan chaina sipai te chuan long leng bu pol le puak thei thila khat kang hlua mai chu long suam mang te lama chuan an ron chhuah ta zan khwa mai chuan an puak thei thil te chu a puak dur maya ma se cheng i sawi le a ho te chuan phili buai mai lovin an thil ron chhuah chuan an long a thlen ma in an thil ron chhuah te chu an lo hol kiang zela thok le khata chuan thli chuan a thot dan lam a ron thlak ta phut mai an thil ron chhuah te chu a chem kir ta dai maya an thil ron chhuah zinga pahnih te chuan chaina sipai omna hmun chu thlengin chaina sipai ho long chu a kang le ta hlua mai chu vele cheng i sawi chuan order chhuah ngalin luikama an long siam lai zong te po chu che chuak ngal turin thuwa pe a mel malong ron lut tur chu an dang le thei ta ni nikwa zet chutianga an hual be to hnuwa po chuan cheng i sawi pol te zinga somli chau chuan an nun na an chana an long pakhat ma chia aom lova an tan chuan ne na ro pui tak ani ringot mai ni mase an pola long suam mang flek dum tar ho chu an che thalem lo hle maya chu cheng i sawi chuan an chaklo na ni thaya a hria ta wang chuan chaina sarkar ne na arang thei ang bera inrem na soi chu adwa cheng i sawi chuan inrem na athil phut te chu chaina sarkar ne na chuan a thon ta ni atira chuan chaina sarkar chuan athil phut te chu ti hlo tlin chi ani lo ti in an pom sak du lova chu vele cheng i sawi chuan chaina sarkar zirtir na pek nan ti in angai te bokin an che vel mi te chu an run le ta chiam maya an run ma ba ken to na tang ngei chuan bailinga chu a in biak pui ta ni cheng i sawi chuan athil phut te chu alati dang lam chuang lova ma se din mun tha ading jok bailinga chuan cheng i sawi chu athil phut te tidang lam tur chuan angen ngoi maya ma se cheng i sawi chuan athil phut te chu atidang lam du chuang lo hun rei tak anin biak nu chuan bailinga chuan athil phut te chu apom sakta a kar ni nuwa chuan flex center long suam mang te chu makawa chuan anin petani a nuwa chuan cheng i sawi chuan kentona chuan poisa khelna hmun lian tak mai a honga chulai hmuna chuan anun chu a hmangral ta ni mase chaina emperor chuan athil ti suala tanga inzir chuang lovin along sipai te ti chak chu atum chuang reng lo maya cheng i sawin alo hailan to chaina ho long sipai chaklo tak mai chu cheng i sawi le a ho te in pe ka tanga kumsom ni pakwana chuan British ho chuan anron beita chat mai British ho long lian chi chu chaina lampan chuan anron tle chho hula history a lar le chin chiatlak opium war chu ain tran ta ne ole khati zong kha tun tumatan chuan ni le phot mai sela thlir tu zong te in zawain video le a kanin mule theu donia